chỉ bay lệ vek ule tun tum video a chuan career guidance sung sang ron soi do na mani lo ka class 10 result kan thia lotia then tam tak hlotlin na an chan lain a then ero chu hlotlin na changzo ve ta lo te po anum nol meya masengin anni ta na kan han soi do chu zirna hi chol san lo se kan duwa zirna hi chun zom sel tur kan tam chung chun zir tur kan ne chu wan chun lo chun zom sel se ti hi kan cha duwa chuan hlotlin na chang ta te tan khan hei du thlan tur eting nge kan kal se lang ti kha zona om theya chu tun tuma hianin chumi chung chang chu kanon soi don ani chuan du hanan thlan don hianin it boina om thina chu ama sain chung boina te chu chung har sanna te chu kanon soi photanga pakhatna chuanin chung te tanga be seina he chu chung te tang kher lo po a thian te tang te po nianga thanom khoveng te tang te po nianga chu ta chuanin chung te tanga be seina bi kha englo tai la han soi tai la chung te hi chon sang tak thleng tur khanin min du veka then khat chu IAS ni tur te pon min lo du mai thei then khatero engineer ni tur te doctor ni tur te khatiang awang khanin khatiang khanin min lo du mai thei khatiang ni tur khan min lo du mai thei a ma sengin chu kan tan khan a thakher ngem ti kan don anga ya society a kan la oma wangin chu ke kan ton ngei tur a ruat tur ani a kan thil ton tamber te singa mi ne khoi society a po hianin ani veka hei hi chu wan chuanin boy pha na na man lo tur ani chuan pahnina chuanin current trends kan han ti hianin ne mi na an bo loi mi an tamna piang kal ve tum mai khatiang chi thinlung kha kan pu thina khatiang ngai dan kha kan nei thina ne chu tiang kherlo point tin nan thian tenen high school atangin class 5 atang mo tiang khan middle school atangin mo school kan local hawa higher te college te khatianga mun khata kal zel du na kha om ve theya pase chu kan ta na thakher lo ani chan chu an I thian nu kan thian te thatna le ke mani thatna kha ai nang lo theya chu mi mil chonin kan college lu na tur mo kan school kal na tur po kha dang ve theini chu kan do na nga ya chu kan ngai to thiam nga ya chuan pathum na chonin media influence kan han ti hianin social media khovela kan cheng to a social media kan mangna sa to em maya social media hianin mi na an bo tam loi tin mi in an soi tam enge ami na an lo fak em khatiang chi kha om ve theya ma sengin hetiang hi chu lela ma hei englawa te po TV a te po tian an ron chua ni kum ma sa lam kan result chu tiang khatiang chu ni kan solita tiang kha om ve thei ni khami wang rang ta lu chak nang kha om ve theya tin kan boina kan ngai ven zong pakhat le chu thalo deuh mai chu kum khata activity aning lo activity an kalpui che hei sport kan tiang chi te voin zangen nei puithin chuan trekking ti te ani la pon picnic kan tiang chi te khatiang kha an nei pui ngaiam ti kha tutma kha chuanin khatiang kha kan ngai ven zong ani thina ni thalai te jinga hei class 10 ka haneng lo che hianin ma sengin chumi rengot ngai to tur chu kan ne lawa chu a thalawe ka a thalo hul hole kan tina lamani lawa that chu thang ma se khami ringot wanga kal tur kha kan ni lawani chuan ator lia chuanin palina chuanin awareness kan nei tlem awareness in ule pa tangte mithiam atangte hianin awareness kan nei tlem maya hei thil tam tak course tam tak hi chu kan share lo thalai te ina kan share lo hi lo mani course zir thei ang chi tiang tham tak hi kan share lo hi ala tam me chu achan chu awareness kan nei thlem wang ania tin CA te po hanti taila charter accountant te hanti taila tam tak hi chonin charter accountant khami kalkunga khan enge zir nga yang engkunga kaltur nge chu tiang chi tin a doctor te khatia akal phunga kha shlo tam tak hi kan omani doctor ni anchak ema mase akal dan tur an hria si lo chuan boy thlak tak khani ve theini
chu kan ke mani a hi chuanin kan society a hi chuanin chu tiang awareness chu la tlem mem maya tu thu samin kan la nei tam tok lawa chu chuan har san na min tlen ve fo ne chuan ani khang zong zong kha kan problem ani ta ne kan problem to ma chon thin kan problem to thin ani ta chuan eding nge du chu kan thlan ta kang kong dik chu eding nge kan hria tang pakhat na chuanin mani kan in hria chen angai mani kan in hria chen mani in hria chen kan ti khanin a har sa te umai theya ma se mani in hria chen kan an ti hian kan chak na le kan chak lo na kan tui lo zong khatiang chi zong zong te kan hrisel na konga kan din mun te khatiang zong zong kha kan hria tanga ya chu mi mil chuanin du kan thlan tiam ngai ni science commerce le arts alonia ta khanin thianten science an bo sup sup wang khanin science line of vakal ve kher tur kha tina ni lawa tinan competitive exam tur lo ni chuanin ing line atang pu khanin eng lo ta la zir chho ta la a thavek ani ni lawa engineer te doctor te ilo zir don ani ero kha chuanin heta arts atang kha chon lo har sa te mai theya ma se eng po kha I hlo tin pui thei tur nei chuanin thalo om lo ani science kan da sang thina tun ma kha chuanin ma sengin science tin lo deuh chunga science lak khanin tin lo deuh chunga science kan lak khanin khi ta kan tleng thei kherlo mai thei khatiang khania chuwa chuanin khami konga khanin ngai tua na kan sian ve deuh hlek angai do na chuan adot le chuanin panina engtin nge mani kan in hriat chenang mani in hriat chen kan ti khanin ne chin kan soang deuh khan a har sa deuang mo eting nge kan hriat chenang kan tuna kan han soita kan khat kan chak lo na le kan chak na te chuan kan tui zong ang zong song kha kan te vek anga ya kha anga khanin mani tui na zong rangma ta kal tai la than kha chu ka tui na zong ne ma se kal ka tui le to mi lo tu hnuah hianin ti kha om ve the ni chu ta tak chon I potential te mo ability I pe ngem tiang chi te chuan kha ang zong zong a point ni thum tala I te thlin ngai ni khai kal na tur kha I kumrei hnuah te khatiang hanin chu tiang ai te thlin hnuah I kal hnuah chuanin kumrei hnuah point khat chu lo tlaniam ma se point dang khan a pot kal don tho che chu wang chuanin chu tiang chu kan hriat chian anga ya chuanin ador le chuanin pathum na chuan kan option kan hriat angai kan zir na tu kan thil zir tur kha arts lo ni mo commerce lo ni mo science po lo ni ro se ma se khoya nge zir thei eng school nge thaber kha kan hriat angai ni kan tin kan eng lo ke mani kan chen na tanga a hla zong te mo town chunga zir them tiang chi zong ka kha kan don thiam ve nga ya chan chu tili har sa lo zonga thil boy pui da na ve zela khoi school facility thatwa rongo tin mo ani lo pon thian ten tamwang rongo ta lu tur kha ni chuang lo ni ta tak chuanin kan subject zir tur kan kalna tur zir khan school tha college tha ka kan tlan thiam ve ngai ni chu anina dota chuanin backup plan mu mal tak ne ngai mi hlo thing ni tur chuanin backup plan thatak ne ngai ni tuna arts ai lo kal dona commerce ai lo kal dona chu chuanin heta entenan IAS lo ni du ta ni IAS lo ni du arts line ai kala IAS lo ni thei ta ro ta chu ta chon plan B aw mangai ni plan A alo fail ani pon plan B kan ne ngai ma se chumi tur chon backup plan thatak ne ngai kumsan hi le som pasari batch Safin Hassan sangni som pasari batch IPS po khanin asoya class 5 pol nga kan ni lai khanin IS ni hi kalo tum dei to ka thin lunga hian in in to ma se in boss in tak chu kumni kalta vel lek khanin ka kalpuya tia chu tiang deuh chu ni a hom sia bera chuanin tu na tanga plan mumal tak kha kan lo nei lok khangai to a kan plan A hi lo fail ta se plan B ani po IS ni tuma pol nga tangin ma se IS ani theitalo ma se IPS ani tho ni katiang chi deuh khanin plan mumal tak kan nei khangai angai a chuan adot le chuan resources
resources kan han ti hianin point ni in na om thenga chu kan hun nei dan le kan chung ko din munakha kan hriat chian ngai ni kan chung ko din mun kan han ti khanin chung ko ta na har sat na tlen ve thei tu angkha aum ve thei ni hei mitam tak mizoram nge ya te po hianin chung ko din mun awanga chung ko sum din mun awanga zirna chol san ta hi tam tak anoma e thingtlang a bikin thingtlang lama te yang hen tam em maya e tin zirna ti enge tui chin la tur khopa zir tok lo khatiang chi te po khanom thonga chuta chuanin chung ko ta na har salu tuk lo tura le khazir hi thei ve ni chung ko mila le khazir kan han ti wang khanin chung ko hianin ban phak tok anei ti na ni lawa zirna hianin tum chuanin chung ko kanin thurual ne chuanin thil ti thei lo kha om chuang lawa ma se chung te ta na thil har salu tuk lo kha khatiang kha angai ven ve thei tho ni du kha atlan thei tho ni ti kha kan de khami kan soi tum na zo ka kha ni chuan pangana chuanin point to bertan scope kan han ti khanin hlo chung chang ni lawa service chung chang ani hek lawa scope kan han ti khanin khami kaneng lo kan environment chin angkha kan hriat chian anga ya ni chin kan soita kang deuh khanin engai kan personality te chon kan theina ang chi te ke hi mi thlok chak tak ani em mo e thil chin chia lama ka chak to kem piang chi kha ang zong kha kan hriat chian anga ya khami nuwa khanin du chu kan tlang don ani chumi hrichiang lawa du kan kala ni chonin kan teimak nai na lo thlin lo phei chuanin nual na bak hi men thlen ngai lo ani chuwa chuanin chuta chuanin kan film phur taka du kha kan thlan nga ya chuan tuna kan han soyang chi te kha khai khom don tai la khai khom na nei don tai la mani kan in hrichiang to a chuan kan option kan hrichiang to boka chuan resources kan hrichiang to boka scope kan hrichiang to boka chung zong kan hriat chian nuwa ngun taka kan ngai to nuwa kan te thling ani chuan eng line po kan te thling ani chuan chuta chuan kal top mai tur kha ang zong ai te thlin nuai ikala ni chuanin ikal sual lawang ma se ngai to chiang lawai kal pop ni ero chuanin ti ve fe chongai angai don ni na kha atam zo so dona chuan chuanin kan ngai to chian ma sakha poimo em ani chuan tun tu matan chuanin du tok ta phot mai la hemi video chungchang a hian zona nei bel du emo la hre thiam lo e heta hemi video baga zona la nei du kan om nei chuanin engtik lai point biak po thei reng kan ni ti kha lo hritlang tai la thawme